Kei hi ka thusawi dan hrim hrim a hi ril pui pui anga han sawi chi hi ka ni ve lo va, pawnlang te te a sawi chi hi ka ni a, chu chu ka sawi ka sawi ve thiam dan a ni tih min hriat vek kha. Pathian malsawmna tih zainah hian kan thupui a ni dawn a ni. Engvangin nge Pathian malsawmna kan thlan tih chuan chhanchhuahna crusade kan ti a. Pathian malsawmna kan nuna lo thleng i kan chhiar duh tak tak a nih chuan Isua hi zui tlak a ni tih hi a chiangin ka hria. Khawvel hi hnuchhawn a, Pathian tana nunna chhan hi a tling hrim hrimin ka hria. Chuvang chuan Chumi avang chuan hei hi sawi kha tulin ka hria a ni. Keu ve duh tan Zawlnei Isaia bung 40 chang ruk hmun hniah kan chhiar anga chhiar tur hi tam khawp a, mahse hmun hnih chauh ka rawn thlang Tirhkohte thiltih bung 17 nen a niang. Ka lo nghak che u, keu ve duh tan. Isaia bung 40 chang ruk. Bung 17 tirhkohte thil tih phei kha chu kan ding anga kan chhiar rual dawn nia. Pathian thu i lo chhiar ang u. Zawlnei Isaia bung 40 chang ruk atanga chang riat chu aw chuan au rawh a tih chu. Tin, mi chuan, Eng thu sawiin nge ka a vang? a ti a. Mi zawng zawng hlo bet ang an ni a, an ropuina zawng zawng pawh phul pangpar ang a ni. Lalpa thaw chuan a chhem avangin hlo bet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Mite chu hlo bet ang an ni ngei mai, hlo bet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng ang tiin au rawh a ti a. Au rawh tih kha chu ka belh chha nih kha a fiah zawk nan maw a thu pawn lam hlek kan belh chha nih kha a tih fiah nan. Tirhkohte thil tih bung 17 kan zavaiin chang 28 na thu chauh kha dingin i lo chhiar rual teng u aw. Chang 28 na chauh Tirhkohte thil tih bung 17 chang 28 chhiar ang u le. Amah avangin kan nung kan che kan awm a ni si a. Nangmahni hla phuah thiam tute emaw pawhin keini pawh a thlah te kan ni si tia an sawi ang khan thu ang u le. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa zainah hian nangmah chauh hi kan mamawh a. Nangmahina min siam thar loh chuan tumah dangin min siam thar thei lo. Chuvangin Thlarau Thianghlim khawngaih takin kan hnenah nungin rawn inpuang leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Zan hmasa berah khan sermon kha chu vawi khat chauh kan sawi a. Kan repeat leh teng inkhawm lo tan hriat theih nan a chhe lai siam tha tu tih kha thupuiah kan hmang a. Kan goal na ber kan lan sawi kan focus na ber chu a chhe lai chu nangmah keimah hi ni. Chuvangin i thenawm pa fa, i thenawm nu fa, i thenawm nu, i thenawm pa va address suh. Chhia tha siam that i duh chuan nangmah in address rawh. Tih kha kan goal a ni. Mahni in address lo a mi tana ngaithla kan nih phei chuan a fel lo khawp ang. Chuvangin zaina in siam thatna a thlenna tak tak chu Lalpa keimah hi ka ni, kei hi misual ka ni, keimah hi ka ni ti ngamtu apiang te ah hian siam that lehna, chhanchhuahna a lo thleng thin tih kha kan sawi a, kan sawi nawn tawh lo mai ang. Zan hnihna Bible study kan nei a, chhung lam mihring indona leh hnehna Bible study kan ti a ni zan hmasa khan. kan sawi lawk ang e, Rawmbung sarih chang 14 atanga Rawmbung riat chang a chin kha Bible study ah kan zir a, kal ve lo tan chu chhung lam indona ah chuan Tirhkoh Paula mang an zia a rawn au chhuak a, Dan thlarau lam thil chuan min ti mual pho va, kei chu sual bawi a hralh tawh, sual a thi tawh ka ni si a. Tichuan thil tha tih hi kan duh a, thil tha tih duhna Pathian dana lawmna pawh a awm a, mahse ka tihchhuah chu thil sual a ni leh si a. Keimah a dan danglam awm hian Pathian duh danah min hruai lovin thil tha lovah min hruai thin, mi rethei ka va ni tehlul em tih kha kan zir a, chu sualna dan danglam mihringin tha a duh lai pawha sual a zawh leh tlat thinna laia chu engtin nge maw kan chinfel ang le, kan hneh ang le tih kha kan zir a, tichuan Tirhkoh Paula chuan Isua Krista vangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni tiin a sawi a. Bungriatah chuan Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata mi tichhuak tawh si a tih a sawi a. Chuvang chuan Isua Krista chauh hi sal tang chhuah theitu a nih thu amah kan rin a kan pawm a, amah a kan awm hian sual lakah kan chhuak thei chauh a lo ni tih kha kan zir a, chu chu a kan zir a ni. Chuvangin Isua Krista rin chu amah a awm hi a ni a, amah a awm chu Krista Lal Isua Krista a innghahna, amah awmna chu rinna kan tihna hi tih hi a ni a. Chu rinna chu eng nge ni kan tih chuan cheng tel ve awm chilh tihna ang a ni e tih te kha kan zir a, kan repeat leh deuh teuh a nih chu. Chuvangin Krista Isua a mi a awm chuan thil siam thar a lo nih thu te kan sawi a. Chuvang chuan Krista a awm chuan sual a tih duh loh thin, sual a tih thin te kha a lo hneh thei ta a ni kan ti. E tehkhin thu kan sawi a, hla bu a ni a, he hla bu hi Isua awm awmzia chu, Isua ring tih awmzia chu he hla bu hi hla bu a ni a, ip chhunga i khung chuan ip chhunga hla bu a ni tawh dawn a. He hla bu hi then chuan Amahin a then anga ip chhunga i khung chuan ip i then rualin a then thin dawn. I paih chuan i paih tel ve zel. Mi Isua a awm chuan Lal Isua a accident a nih chuan i accident ve dawn tihna. Lal Isua a mualpho a nih chuan i mualpho ve dawn. Lal Isuan a duh lo a nih chuan i duh lo ve dawn tihna a ni. Chu lai taka chu a pawimawh em em mai a, chu Isua Krista inthuama chu ni hnehna, chhung lam indona hnehna chu tih kha kan sawi a, kan sawi ta teuh a nih chu. Chu mi pahnih chu kan zir a, nizanah worship, praise and worship kan nei a, Zainah chuan Pathian malsawmna kan sawi dawn a ni. Thalai program deuh a ni bawk a, Michael Jackson-a kan sawi lawk teh ang. Michael Jackson-a chu in hria a, the most awarded in the history of music an ti a, music history ah chuan a uat dawng hnem ber an ti a ni Michael Jackson hi in hre vek a ni. Moonwalk te, break dance te, robot dance te hmu chhuak tu leh lam thiam lutuk, hausa tawn taw ta lutuk khawvel hriata lar Award ringawt pawh 105 zet Music Award ropui tham dawng kha a ni a, dam rei a tum em em a ni chu Michael Jackson-a kha kum 150 dam a tum a. Kum 150 dam a tumna chuan treatment pawh a inbuatsaih nasa, amah viltu tur doctor mi 12 a ruai a ni. An ti. Tichuan, chu mai ni lovin a chaw ei tur reng reng hi natna hrik lakah a tha em tiin an test hmasa thin. Exam vek a ni. Tin, a exer lak laia tluk sual thut emaw, eng emaw tih thut, a uak lai te pawh tluk thut hlauhawm lakah amah vila bawisawm thei tur pawh a kiang hnai an awm zel a ni, an tih chu gym-ah te kal thin te pawh niang chu maw? Tin, a mutna bedroom kha boruak tha awmna ngei ngei tukverh te pawh boruak tha awmna a thlang chat zel a ni an ti bawk a. Tin, a organ, a kidney, a kal te lo chep thut palh, a lung te lo thlak thut, eng emaw thut palh pawh ni spe, a spare part, a milpui hi a nei thlap an ti bawk a ni. Chutiang chuan dam rei kha a tum khawp mai a, mahse a hlawhchham. Kum 51 mi lek niin June ni 25 2009 ah chatuan ram a pan ta. Sum chu nei alawm, a rawih pawh ruai tha alawm, mahse chhan hman lovin a thi thut a nih kha. Lawngtlaia kan awm kan rawn phei, hemi kan rawn phei hma khan kum za pakawmi kan upa nu kan vui a, a thih hmain kei pawn ka va tlawh nghe nghe a, a la dam that laiin mahse a tih tlak vak tawh lo va, kum za pakua pitar chu a lo tar ve khawp mai a, room ah chuan a thu a, chaw te chu an pe ve a, an barh a, tiang khan kal vak thei tawh lo va ni, lungtian khawchhuak nia. Michael Jackson a in enkawl lang chuan a in enkawl teuh lo. An naupan lai sang ka zakua 20 leh tih bawr velah te chuan chanchin tha kan dawng ngawr ngawr a nia e. Ke arh sek sukin a ke sir khi vel khan a an lo sei lian dawn tih hi a chiang reng mai. Mahse kum 109 chu a dam ang lawi sia. Ka inngaihtuah ta, keimah pawh hi ka ti ta, Michael Jackson aiin ka dam rei daih tawh hei kumin hi ka diamond jubilee an ti la, ka diamond birthday thla leh ah ka lawm dawn a, ka kum 60 na ka lawm dawn a, ka ngaihlu ve khawp mai, ka lawm dawn ti la ka dam thleng em ang chu maw, maw sawi ve ngawt mai teng. Michael Jackson ai chuan ka dam rei tawh hrim hrim. Kan naupan lai ka han ngaihtuah thingtlang khua seilian kan ek in kan nei reng reng lo. Daiah kan kal a, thiani a ho dai leng ang kan tia kan chhuah kan duh duh na kan zu thu a, chhuah mai ni. San kan zu pe mai. Chuan bathroom kan nei lo reng reng. Leihkapui nei pawl chu leihkapuiah nula chu kan naupan lai chuan thingtlang chuan nula te chu ruak tung tung pawh fel vak lova an lo inbual ve deuh pawn inah an inbual pawn puan an zar a tikhan a inbual ve mai a, an la niang nu ho thenkhat pawh hi upa deuh chu an niang tlangpuiin nu ho pawh tuikhur an inbual vek inrinni ah chiah kan inbual a hma khan engang pawn thing uih engang mai la e kan inbual lo rel hmai ni chu kan phih ang inrinni kha inbual ni a ni tawp. Pui lo tak ka ni. Ke lawngin kan kal a, silipar pawh thingtlangah te chuan kan bun ngai lo reng reng, naupang te chuan ke lawngin thingse hling awmna pawh kan kal vat vat thei mai, fit tak kha kan ni, lui dungah pawh kan tlan vek thei, ke char bar mai ni maw? Chu chu a ni a. Tichuan, sephung kan lai thin a, sephung te chu tunah chuan in lai tawh teuh lo, naupang ho khan chu ruah hriat pawn chu tawh lo, bawng e ka mi chu dawi duh kan hrilh ang chu aw, bawng e ka mi chu kan lai tha duh vak lo, a laih chu kan lai ve, vawk e ka mi a huai maw, vawk ek a vung nei, mihring ek te nawmah lo ngai lo, mihring ek a mi huai ber a, sephung laih reng reng chuan kan han lai a, amah sephung tawm dawnah hian a ek khawl hi awm teuh a, kan kawm chhuak tawn tawn mai maw. Chutiang chuan kan han insik tir ta, haw kan haw ka kut sil tha mang lovin chaw kan bar leh a, thihna khawp hi chu khawi velah khan kan chen chil alawm, mahse kan dam tlat kum 60 ka thleng dawn tlat ka tihna a nih chu maw, chu chu a ni a. Theihmu tla te kan chhar a, kam ram uai uai tih vel awm si lo. Theihmu tla te vawk ek leh bawng ek ran khuah khirh loh lai thingtlang chu kar ami ka kan chhar a, an vaw kan chul fai thawk thawk an hmawm zel a, a a vanduai pawl an kua tha lo vak a, chu chu ni mai maw? Kan sawi awmzia chu a mak tih hi a ni. Encyclopedia Britannica ka chhiarah chuan innopui pahnih lai khan pilot pakhat chu a parachute a parh lo va, a jet fighter an an kap al tawh si a, zuang thla ta a, single thla nal nal mai a ni. Fit 17,200 atangin sang a nia. Thi ngei tura khawvel ngaih a nia mahse a thi miah lo, a dam chhuak tlat. Maw? Engvang nge kan tih chuan vannei leh vanduai ngawt chu ni lo, hliahkhuhtu, min venghimtu, min hruaitu i nei a ni. Chu zawk chu kan hmuh fiah hi a pawimawhin ka hria. Van nei van duai chuan kan sawi mai thei, kan tawngkamah chuan amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. Zainah hian i theihna leh i chakna leh i thiamna te chu awm a ni mai thei a, nimahsela i nun dan leh i khawsak dana kha venghim tuina ven vang che a ni tih hi kan hriat a van pawimawh em. China Inland Mission hmuchhuaktu Hudson Taylor-a chuan, The Lord is my shepherd, I shall not want. Lalpa chu min vengtu ni a, ka tlachham lovang, tih hi Monday atan a tawk, Tuesday atan a tawk, Wednesday atan a tawk, Thursday, Friday, Saturday, Sunday thleng atan a tawk, January tan a tawk a, February, March, April, May, December atan a tawk a ni. Lalpa chu min vengtu ni a, ka tlachham lovang tih hi. Zainah hian i nunna dan leh i chet danah te khan nangmah theihna maw ti reng reng suh tih hi ka hrilh duh che chu a ni. Min vengtu leh min hruaitu, mal min sawmsaktu hian mal min sawm a, kan nung kan che a ni mai. Rev. Doctor Spurgeon Sap leh a thianpa Doctor Kyler-a chu an titi a sawntlung pawng a, an nui hawk hawk a an ti. Chutah Spurgeon Sap chuan, Doctor Kyler, Ka nui hawk hawk mai va lawm awm em hawh. Pathian hnenah lawm thui sawi ang a te in hmu chhuak ta nia hre chhuak tut a thing thin an panin lawm thun sawi ni. Zainah hian kan han nui hawk hawk thei te, kan han kal thei te, kan han che the vel thei te hi tih tak takah chuan zaina a sawi ang khan Pathian khawngaihna leh malsawmna a ni. A malsawmna nung leh che mai kan ni tih hi a ni. Pathian thu chuan engtin nge min puan sak kha? Mi zawng zawng hlo bet ang an ni. Hlo bet a tih kha nep lutuk sawina a nih kha. Hlo bet chu hnim nep tak, hnim nem tak an ni. An ropuina zawng zawng pawh phul pangpar pal buak mai mai, pal mai mai ang chi lek kha a ni tihna a ni. Jeremia bung 15 changah chuan mihring rinchhana, mihring ban chakna ringa Lalpa hawisanna thinlung neitu chu An chhe dawngin awm rawh se a ti. Thlalera hnimbuk to ri reh ang a ni. Thil tha chhuak tur reng amah awm lo a ti. Zainah hian mihring te i lo inrinchhan ang e, i nu hausakna te, i pa hriselna leh hausakna te, in motor te, in in leh lo te, in compensation hmuh te kha i lo chapo pui ang e, a ni lo. Chapo pui tlak a awm lo, i thiamna leh i theihna te pawh kha ring suh. Lalpa hi a chet hlek chuan nep tak i ni. Pathian awm ring lo mi pakhat pawn Pathian a cho, Pathian, i lo kal, i awm a nih chuan lo kal rawh, a ti in fair fight ah tlang ah tia ang pak pak a an line thosi te tak te a a rawn thlawh luh tir a, a uin pa pah pai pah tak a thawkna dawt an lut a, a mel a mel a thi daih mai sin. Ho lutuk kan ni. Nep ve tak. Pa pakhat hrisel lo tak tak pawh hrisel doctor ah an kal a, doctor in ina dul a pen pawp a thi daih mai sin. A ni thei tak tak. Kan economics dinhmun te leh kan hausakna te a Zoram dung leh vangah pawhin rintlak a awm lo maw? Engmah hi chhuan tur tak tak hi a lo awm lo. Sing khat nuai hlawh pawh hi kan vang viang an awm zeuh mai thei, sing chuang hlawh deuh vek nen thawk pawh kha thla tira sing khuma tih ai. Chawlhkar khat chawlhkar khat an liam meuh chuan sang khuma lo ni ta. Chawlhkar thumna thlen meuh chuan za khuma lo ni ta. Thla tawpa meuh chuan sawmtea. Tiang mai mai chu in ni. Kan ropuina te hi e phul pangpar ang mai mai a ni tih kha a ni. Chuti chung chuan khawvel ka chen e, Pathian lakah ka inti thei e. Bike a rawn khalh puak vel a kun de dawin chawmhlawm an nih kha, chawmhlawm speed khatiang ho kha. Aipte va zen teu pawisa nei lo khawp ang. Ropui leh thawve ngawm takin rawn khalh puak a, zan reh min thei tak awm tir in cham tawkin rawn khalh hlawm vel a, a at thlak lutuk. Dialysis tih ngai se sum a nei angem? Rapthlak deuh va sin. Mahni a AICS a kan BD zirlai pawh Apollo an kal a, a natna kha nuai tel sen ngai nia. Zir zawm thei lo an haw tawp mai ni tunah hian. Khawngaihthlak tak an ni. Sum leh pai te hi e nuaisawm ngaralna chu ho tak a ni. Hrisel lohna han neih mai chuan hetia kan han che thei a, kan chawhmeh duh zawng kan han e chak ai pawp pui kan han khen han ti rep rep mai ni. Pathian malsawmna a ni, lawm thusawina tur hi a lo ni, Lalpa ka zui ang che tihna tlak hi a lo ni. Hei kan nu hi a sam var chhan hi kan puh chu X-ray a la nasa lutuk tawh vangah kan puh a. Sangkhat zakua sawmkua paruk khan Shillong-ah chawlhkar thla khat chhungin vawi thum a dul an zai hawng a, doctor an beidawng leh nghal a, a chip chiar chuan ka sawi chuan rei lutuk ang, kan tawngtai a damna a puang a, dam ta a, aman min tih dam avangin ka lawm hetia rawn phar chhuak a, damin kan haw leh ta a. Tichuan 2004-ah chu pumna chu lo chhuak leh a ti tawh mai ang. Doctor in a kaw chhungah bypass a siam a, ril thet khat hmang lovin. Tichuan Vellore pan te kan an tum a, mahse Pathianin min tihdam avangin kan pan ta lo kha a ni a. 2004-ah Aizawlah an han zai leh, tha lutuk, tha lutuk an ti a, doctor ho ka dil chhut a, hei an ka dil chhut a, ka zawt a, ka awmpui si a, In zai tha maw kan ti thin a, zai tha an ti a lem nen doctor in min ko a, min chawh khum vel a, a tha lutuk an ti a, mahse a tha i khaw lo. General ward ah min tam si, Pathian ni tlai phei chu i pik kan zawng zawng nen a ni sahal si. A highway ah hian mawng lamah hian engmah chhuak leh lo reng reng a silawng ang chiah khan. An zai kha luak a luak tawh mai a, tichuan ril TB aniang an ti a, an zai nawn leh ta, an zai nawn leh ta, an hawng ringawt a, engmah an khawih lo a, an chhin leh tawp a ni. A ril leh a pumpui bang a inchar vek a, Doctor Saian kan zai lui a, kan hai lui chuan a ril kan ti pawp nasa dawn lutuk a, khawih ngam a ni lo. An ti tawp mai a, zan a zanin an zai a nia chu chuan min lo hrilh duh lawk lo leh nghal a, kan a awm min awmpuitu Kohhran upa te Kohhran khan min chim ve deuh tawh a, 2004 nih chu an lo hrilh a, min hrilh ta tho a hnuah chuan chuan Doctor BZ-an ril TB nia ang a tia, ril TB damdawi a tha leh zual chang aw a tia, Delhi ah kan hmelhriat na ngah ni pawn chah run Delhi a kan thian awm te kan ko Calcutta a awm te kan ko zawng ru an tia damdawi hming kan an zawng hmu zo lo va tah chuan Mizoram a kan neih TB damdawi an han enkawl ta ni 90 hmain TB damdawi chu thih pui dawn emaw kan tia thih teuh ber a ni ta nih chu maw Pastor ngur hnema ES a nih lai a nia bus te pawh lo inring titih tawh a ni a ruang phurhna tur kha. A kidney zawng zawng a fail a, mit zawng zawng a sen vek a, tiang khan a kan thi ah hian ka ngai deuh tawh mahse Pathian khawngaihna in min an chhar chhuak leh ta a. Tichuan kan tawngtai a Kohhran ho te an tawngtai a, at pum an khawih ngam loh kha mak khawp mai a. Amah hian a rawn nem a inphel a niang chu ka ti mai. Zawi zawi khan a lo tha tawp mai ni. Tichuan a aw lawi rei lutuk a, vitamin hi ei rei lutuk a niang, i paih daih ang kan ti a, vitamin kan paih a, kan paih tuk rual rualin a aw rawn dik vel a ni chu mak tak tak a ni. Vawiinah hian sawi teuh ka chak kan testimony nih chu. Vawiin thleng hian ti hian a la awm ta a, X-ray nen kan ti nasa si a, chuvang chuan a sam a var ta aniang kan ti a, kan ka sawifiah tawh ka hmana ka rawn kalna a var chhan kha maw? Chu chu a ni e. Nep ve tak a ni. Nep tak hi kan lo ni a, eng mai rawh, mit khap kar leh ka thi mai thei hi kan ni a. Chu chu nitin hian a thleng thin. Kan unaute ah hmanni ah Pu Mafaka te pafa Airport kawng tlawngah an accident a, an ruang pawh a hnu fe an hmu nih kha. A va rapthlak em ti rawh u. Kan chan a ni ve thei tho. Chuvang chuan nep tak engmah tlak lo hi kan lo ni a, Pathian malsawmna hian kan lo nung a, kan lo che a ni tih hi zainah hian in en rawh. Chuvang chuan amah hi belh tlak, zui tlak a nihna hi i hmu thei ang. I hriatna te hi e, lehkha thiam tak tak chu in awm mai thei mahse kan hre zo tak tak lo. Politics in hria em? Hria e, hre lutuk. Mathematics in hria em? Hre lutuk. Philosophy in hria em? Hre leh ve viau. Logic hre ve deuh a ni tan tawh a. Ethics eng lam zirna nge? Then chuan hre tawh mang lo va. Metaphysics bo tawh, i bo tawh. Eng zirna nge? Rhetoric eng zirna nge? I hre tawh lo. Ontology, aesthetics Khawvelah hian i riat loh hi a tam em tihna a nih chu. Mahnia kan chhungkua kan inhnial a, kan fate, kan fanu nula a awm a, char tiin kan sawi chhuak alawm le, broiler vulhna sak ve kan tum a, char tiin leng kan ti kan sawi lai khan ka fanuin, I ka pa char tin chu thir a ni lo mi? a rawn ti a. Aw, MA lai chu i pass ve sia aw. Kan monu ka fapa nupuiin Thing alawm, thing alawm kan tih hnu khan ka pa Chartin chuan kung bik a nei tiraw a rawn ti. A bo thlak khawp. In hre chuang lo kha, in nuih pawh zat vak loh kha, in hriat loh vain nangni pawh. Chartin chu thing a nia, a sai sawina in chi thum leh in chi li bial i thing Chartin a nia. Eng thing pawh kha Chartin a siam theih a len chuan in chi thum in chi li bial a zai kha Chartin a ni mai. Chu chu a nia. Form pawh fill up tha thiam mang lo tih kan tam asin. Hei form fill up ah hian in hnam tawng eng nge a ni, your mother tongue tih kha a awm thin a. A sa ang hial ang an chuan mother chu nu a nia, tongue chu lei tihna a nia maw. Chu chu in in hnam tawng eng nge a ni tihna a nia. Pakhat pawn a ngial ang an lo tia hrethiam your mother tongue tia my mother tongue is very long ka nu ka nu lei chu sei tak a ni tihna. Hriatna hi e a tawi lutuk. Student pakhat nangmahni ang rual pawh hi zirtirtuin once upon a time tih hi engtin ange han let teh tia ka pu one chu ka hria a, time pawh hun tihna ania ka hria, sapon hi ka hre lo a tih nen a hre lo ropui lutuk. Kan hriatna pawh hi belh tlak tak tak a lo awm lo. Min vengtu hian min veng a, kan lo him dam a ni. Vai tawng pawh thiam mang lo, kal kat thlen a buai tur hi kan tam em. Mi pakhat pawh sipai a inbawrti ve vai tawng a thiam lo, ropui rap thlak sia, eh tlanah te tling vek tawh a, tichuanin umm tling vek tawh a, tlanah te pawh a tling vek tawh a, an lo brief nasa dawn medical check up in hma bak zak suh aw, an phelh ruak vek zel ni zak reng reng suh lo an ti an lo I hrilhfiah nasa deuh sipai ho pawh rawn ko ta ngei a, tunge i hming vai tawhin a tia, tumah rawn am kia he an tia, awi hei hi lawm ka hu phur a tia kawng hren a phelh tan nghal ringawt mai. Rintlak hi khawiah nge awm nangmah hian tih kha a ni, a tawp tlat. Chuvangin engvang nge kan nuna kan chet a kan awm kan tih chuan Pathian malsawmna hian min lo liah khuh thin a, min lo awmpui thin a, min venghim thin a lo ni. Zainah hian chu ringawt pawh chu amah belhna tlak a ni tih hi nau hnuchham in orphanage home ah naupang tawng thei lo pakhat a awm a, an tlawh thin a. A tlawhtu piang hian engvanga tawng thei lo ngei nih tih hian zawt teh fahran fo va, a ning ve ta hle mai a. Tawpah chuan lung lehkha za a, engvanga tawng thei ngei nih tih a ziak a tian a lo hmuh zel a. Engvanga tawng thei ngei nih tih kha lo zawt ve zel a ni chu. Ka rilru hian ka ngaihtuahna ti thui lutuk. Engvanga tawng thei ngei nih. 81 khan Shillong-ah college kal tura kan chhuk laiin Kolasib kawng khumi Silchar kawng laih that kum khan e khu bawk si, sawt bawk si, eme Sumo chu awm lo a, Capital Travel pawh lo, Deluxe bus la awm lo hrim hrim kha chu Silchar-ah kan chhuk a, hotel-ah kan riak a, Shillong leh Assam bus kan la leh a, tichuan kan kal thin a, kal lai kha la nia. Mahse student tam laiin Mizoram sorkarin direct in Shillong thleng turin MST bus a tir thin a, pakhatah kan inhnawh thla ta nih chu. Bus ticket pawh kha Vanapa Hall hnuaiah kan inchuh thin a, a ti thei ho chuan Minister lehkhain bus ticket an chang a, keini Lunglei atanga phei a tuk a va chang chawp tan chuan Aizawlah ticket changin ni khat cham hrim hrim a ngai a, a la rei loh tehlul nen maw kal kha la har a nia, kan han chang a ticket chan pawh awm mang tawh lo, a tlar hma leh ding hma pawl pawn a hnung kan chang tawng a, a hnung kan chang a, hnung ber tlar chu mi tum pawh chuan Kan chuang ta, hnung ber tlarah chuan paruk vel kan thu tlar thei ni kha bar. Kan lawm ve em em a, kan chuang that a, nula pakhat sa tha lam deuh hlek hi, nula senior ve ve deuh hlek hi kan tlarah chuan a rawn thu ve a. Tichuan kan inkawm thla ta, kan inbe ta, chuang ho ta na nana chu khawngaih kal dawn nang ni khawi nge kan intia, chu nula pawh chu kan han bia khawngaih kal dawn ka tia, khawngaih kal dawn tia, Delhi-ah, Delhi-ah a rawn ti, Delhi-ah a rawn ti. Engei tih dawn tih a, hei ka aw hi, ka aw hi thla khat ka tawng thei tawh lo. A, in hre thei em? Ka aw hi thla khat ka tawng thei tawh lo. Hetian a rawn awm ringawt. A, ka sawi zawi tawh kher lo mai ang. Aw, Aizawlah doctor thiam zawng zawng ka zawn a, x-ray kan ti tawh a, engmah an hmu bawk si lo. Tian a rawn phui ringawt a, ka hah lutuk, a hrehawm lutuk a ti a ni. Tichuanin kan Scholarship ah chaw kan nei a, kan kal leh ta a, chaw ei kham kan han riat nawk nawk lai chuan rengte kawn panna kawi thla kan thleng a, hriat loh hlain bus in sawtan rap mai chu a ceiling tawng deuh dawt khawp in han vawr mai a, kan thu ek leh thawt mai a, chu nu pawh chu ek a rawn tia tawng ta zuah zuah mai chu, awi a rawn tia hlim lut ta a, a ka tawng thei, ka tawng thei a tia, a au a ri chul mai nih chu maw. A lawm em em a, phi chuk mai a, a ti khan thil hnawhtu awm tlat a tawp ang mai khan maw. Vairengte thingpui min khi lai vek kan tlar chu. Silchar ah doctor ka check up anga tha chuan ka haw leh daih ang a ti a ni. Chu chu ni. Pathian malsawmna avang hian kan lo tawng thei mai mai lo. Min venhimna avang hian West Phaileng kan awm lai khan kan thenawmah Putar rua khau deuh chak deuh mai hian maw kum 63 vel mi hi nia, an kawmthlangah huan ser huan e tuk kha chu khang hu lo turin a chhuk a, ser hling a rap a, na pawh ti rem vak lova rawn haw leh mai a, a tuk zingah chuan a sarah tuk zingah chuan na riau tawh mai a, tlaiah kan va kal leh chuan a zang rawhin a lo pawt ing euh thawt thawt tawh mai ti hian maw. Tetanus kha lo lut a lo nih chu. A tlaivar lo a thi ta nih chu. Serhling rap a ho lutuk. Chu chu ni leh mai sin. Nep ve tak, ho ve tak, ropui lo tak kan ni. Nula pakhat pawh intinalh, incheinalh fe tawkin kelkang harhna pan ve an ti. Kawnga rui nasa ta sia le, a luak a ek te chhuak. Kawng chan ve chuan a mawng tam lem chu awrh hnuang hnuang tawh mai an ti alawm. Ho deuh a ni. Kan mawina leh kan ropuina pawh hi engmah tak tak a lo ni lo. Pa pakhat ko tha lo testimony tenawmah lo ngai ula tih fiahna kan hrilh leng chu a kua tha lo nasa tuk a san ten a tai na a a din pawh a ding mar thei la aw tham vek a hei ko tha lo in min han zut zut chuan maw a na a ti khan tlan reng mai bawk se a testimony ta chu e ka nem chuan mihring pawh kan lo ding mar thei lo ni ek tum chelh khawng mai mai kan lo nih hi a ni deuh tak tak asin ek tum chelh khawng mai mai ni i ek a nem chuan i zawi ruai mai ni maw chu chu ni kan nep lutuk engmah tlak kan ni lo chu mai chu la ni lo kan la tar dawn zui huphurh awm e Hei hi ka dahna chhan hi ka intih style vang amaw in lo ti ang e aw. Ka theihnghilh zing lutuk a tarmit hi. Ka zawng reng a ka chhungten awrh mai rawh min tia ka awrh ta nih hi. Chuvang chu ni kum a lo upat chuan kan theihnghilh reng ve tan tawh mai ni. Maw? Khawnge ka tarmit kha tih reng mai. Huphurh awm tak a ni. Tar pha lo pawn then chin la awm mai thei bawk. Maw? Hriat loh. Nula pakhat pawh pasal a hmu lawk lova, senior ve tawh sia, a mang ang ve tawh, a mawng te kha thep tan tawh a. Tichuan an sawi ang khan mawng tam lem tih pohna kha va lei ve a, ha ve a nalh ve ta lutuk a. Vanneisem pasal a hmu ta. An inneih zanah chuan a pasal thar chu I mawng chu nalh thin thin nen a va thep ta ve khaw ngei mawng nalh deuh kha tia khi pe rek a khi kha khai a ti. Ho lutuk. Maruati te pawh hian a nung ka hria, ka thinlung a a nung an la ti vang vang a, kum sawmruk an pelh beuh chuan ka thinlung a a nung an ti tawh ang. Chu chu ni mai. Tum lo engmah tar tum lo eng ang mah la e, kan la tar dawn. Beautician hian an chhan lovang che. Khawvelah hian i chuang tulh tulh mai ang i tam rei phei chuan maw tar ho in chuang tulh tulh mai nia dam rei lutuk te pawh i lo tha vak lo aniang. Nu pakhat pawh hmai te kha a vuah vun te kha thuar ve deuh tawhin a hria a, mang anga beautician a hrilh a, tar kha hreh ve aniang hmai vun te kha fan ve deuh te engtinge hmai phih thin te aw tihian kan phih te chhoh phih te hi tha ve siin phih ve chin lai te hmai ka chhoh phih ta zak zak mai maw. Mahse pe rei chuang lo, engmah na chhan chuang lo maw? Kan la tar dawn a, engtikah maw chuan khawvel hi chu kan la chhuahsan dawn a ni. Tar te chu an la van nei zawk e, tar thleng pha lo pawhin mi tam tak an awm, huphurh awm tak a ni. Putar pahnih bengchhet bawk si an inkawm ve chu an hlim ve thei. A thianpa chuan A zu bia a thianpa bengngawng ve ve, bengchhet ve ve. Luiah chuan i kal dawn ta em? A ti a thianpa chuan, Aih, luiah ka kal dawn. A ni, a pakhat leh thung chuan, E, luiah i kal dawn emaw ka ti a. Subject hi awm tawh lo reng reng an thil sawiah khan maw? Zainah hian Pathian malsawmna avanga nung che mihring dam chhung mihring nge ni Jopa bung 14 ah chuan engtin nge a tih? A hmeichhe hrin tawh pawt mihring chu reilo te dam buaina khat a ni a ti a. Zainah hian kan ropuina te, kan mawina te, kan chakna te hi e chhuan tlak a awm lo va, Pathian malsawmna hian kan nung kan che a lo ni zawk. Chuvangin Isua zuia A awm ngheng a khawvel rahbi kan chhut hi a lo tha ber thalai te u, a tha ber chen i chak a nih pawhin Isua nen khawvel chen la a fuh ber. Chu chu ni tawp mai ni. Lal Isua nen hi chuan khawvel hi kan lo hneh thin. Pi Lalruali dam lo chak lo, kal thei lo an ti a mi kha ke bai. Durtlang damdawi in a hun hmang rawt chuan Lal Isua nen a nun an kal a, hneh theih loh nun ka nei, Lal Isua min pek chu khawvel in do mah se hnehtu a ni zel ang tih hla hi an rawn phuah ta. A va ropui em! Isua nen chuan khawvel hi an hneh thin a. Khawvela lungngaihna leh harsatna te hi lo chhum dum te lo zing thin mahsela Isua nen hi chuan a fel leh thin. Vawiinah hian unau duh tak te u, khawvel chen chak te hi chu paih mai rawh, Lal Isua nen a nuam ber. Chu chu ni. Nula Sophie chu chhuat a nawt chhuat nawt a, menial worker an tih maw a nia. Chhuat a nawt tau tau laiin an building a hotupa ve deuh tlangval chuan, I Sophie chhuat i nawt a ni maw? a rawn ti a. Aw chhuat ka nawt a ti a. Sophie chuan, Sophie, Kristian i ni tiraw? a ti a. Aw ni e, ka pu, Kristian lei leh van lal ber fanu ka nih hi an ti kher ve bawk a. Sophie khan chuan, E, lal fanu chhuat nawt ka vawikhat hmuhna a ti a rawn hmu zet tak khan a rawn sawi ta a ni. Tah chuan Sophie chuan, Ka pu, he inneitupa Mister Brown atan chhuat ka nawt lo. Ka lal leh ka chhandamtu tan chhuat ka nawt a ni. Kan nitin nun leh kan ke pen te hi Lal Isua nen a nih hi chuan a va mawi dawn em tih te hi Vawiinah hian chu nun chu ni. He nun thuruk hi khawvelah hian mi tam tak hian an hawisan thin a. Drugs te hi nawmna maw an ti a, zu te hi nawmna maw an ti a, mipat hmeichhiatna han tem ve zeuh te hi nawmna maw an ti a. Lungngaihna tam tak belhchhahtu a lo ni leh si thin a, a van pawi teh lul em. Lal Isua tana mi a insan mar hi chuan hnehtu hi a lo ni zel zawk thin a ni. Sipai pakhat pawh a thingthiin bahrik an mut tlar dul na chuan Lal Isua ringtu a lo ni ta a, thingthiin a tawngtai thin a zan mut dawn a, a khumah chuan a thianten nuih sawh pahin pheikhawk ten an rawn vawm thin a, a tawngtai lai chu a thle lawl lawl mai a, an ti duh dah a nih chu. Pastor hnenah va kal a, a va sawi ta, Pastor chuan a chutia tawngtai hlei thei lo a awm te chuan mu la mu chung pawhin thinlung taka tih te chuan a tha tho a, Pathian pawhin a pawm tho vang a, a tin thu rawn kha a lo pe deuh a, a haw ta. Tichuan thla khat hnuah Pastor hnenah chuan a va kal a, engtin nge Pastor chuan i tih tak te, Pastor i sawi ang khan ka ti a, zan hnih khat chu. Mahse ka inthiam thei ngang lo a, ka Lalpa tan nga tinge ka thing thit lo ang ka thing thi lui ta, min vawm ta zel a. Mahse Pastor tunah chuan hei thla khat a liam a, mi 15 min thing thit puitu ka nei tawh asin. A rawn ti ta mai nih chu. Kan tang mar ve i ka nih hi chuan khawvel hi a lo hneh thei a ni tih hi vawiinah hian kan chhungkua te buaina lo awm thin a, kan nunah te harsatna a lo thleng thin a, Isua nena kan tang mar hi ka nih chuan a hneh theih. Chu chu ni zainah hian unaute u a thara kan hriat leh van pawimawh em? Alexander the Great a BC 327 vela India ram Indus Valley pawh rawn hnehtu ka history in zir chuan in hria anga heti hian a thih dawn dam dam lohna khumah khan thu zu chah a, ka thih hunah chuan doctor rualin ka ruang hi zawn rawh se, ka ban pahnih hi min zawnna kuang kuang pawnah thlak thlang che u ti hian Kalkawngah chuan ka tangka te hi vawr ang che u tia ni. Engatinge chu te tih kher kher tia. Doctor rual hian ka nun nan chhan thei lo tih khawvelin hre rawh se. Sum tam tak nei mah ila saruakin thlan mualah ka liam. Ka sum te kha mi rethei ten chang rawh se. Thlan mual a phum tlak a ni lo tih entir nan vawr rawh se tia ni. A dik chiah chiah a va hre dik em ti rawh u. Khawvela ropuina kan it te, sanna kan it te, kan awh thin leh Pathian kan hawisanna te hi ti tak takah chuan Pathian a engmah tlak a lo ni lo va ni tih hi vawiinah hian a tharin hre leh teng u. Chuvangin amah ṭihtute tan chuan tlakchham reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chu tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng an tlachham lo vang. Zainah hian ka unau duh te u, tak te u, thalai te u, ka challenge che u. Isua Krista tan Pathian malsawmna kan dawn atang hian eng chen nge kan pen ve ngam dawn? Nu ho te u, zainah hian eng chen nge kan pen ngam dawn? Kan chhungkua harsatna awm ka phalo. In phalo. Krista hian eng chen nge sut ngam dawn? Zaina hian chu chu a van pawimawh tehlul e. Pathian malsawmin kan nung kan che lo ni. Haw u, ama tan hian i nung ve ang u tih hi kan insawmna a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.